มีร่างโรลเทรนสอมปรุกนะเจียกตูสร้างเตรันเทยโบตลางกลางวัลติจุนเอาคอมเซลินอันเทียนเตรวงทัลพุงไม่เละอันอมนักขานจิมลายปังอ้อยเล็ดเลี้ยมันจุกเทียร์จวนทั้งเฟไม่รวงเล็ดพุงไม่เตจวนหูเบลเซลาถิ่นริมจวนอันอินเราสักูกูกไม่จุดที่ลายอันขดหลังวัลติจุงกุดลากตู้เบรจูตุงเอนี่อันเช็ดให้ซีเลาอันเทียนเตรวงจุดหลอมินจุไลมุนาจุนันบวยนิเลงจุนิตามายาอ้อยปังบักบะไฮเซตมายาอันเทียนเตรวงจอนชัวจูอัลซัมเลวบกแนนรวงจอนชัวง่ายละจูจุไลขานจิมไลมุนเรมารวงปลีเล่ขามหน่วยมีปารุกเตรวงแนนอันตุมเล่เบยเซียงงดจวนเจตันโถเทยตะเลวตบมายาเทียนเตรวงจอนัดลายนี่เนมคอลมันปันลากลายจวนงูรโดละจวนจิงละมาอโลนะทิ้งใส่พวกกูงะจนทุวังจงอินอลาวที่แรงตัวจุดที่บทลังกลางวัลเตมานิเทียนเตรวงจอนเทนัลจุงเล่ไม่อ้วงเหลาเจ็ดไม่ก็จุงละมันอินจุยลุดำลายจวนมาล้ำกดชัวจังอินกลางวัลฉันเห็มเฟเฮียนบทลังขัวจูอันรอนปันเวเมกางูโดละจวนอามาจานละมาลลินหน่วยจังไงทากรูกะอันทุสอยเตคาเรชัวกินมัวลจัลก็หลังวัลติจวนบทลังขัวจูอารอนลูตานีตีอาเชติยามาสูรปุยวัลเตละทลวงตักปอยเหล่าคัลเซนี่นัวบทลังขัวจูอารอนจวงไกเวโจกโดนเจ้าไม่เสียเองตีก็มาลักตูร์เงียเนียงตีจนไงตัววังอินตูน่าจงอาตุมเล่เบยเสียงเงินสูรปุยป้าเขาบทลังเขากุตาอมจูตูมานุนนัจานเล่เลียมตัวปอมลวินบทลังกุลชูจังจวนอาช่วยชวกตะบกาอามาจานละมาสูนุอินบทลังกลางวัลเตอติรัลเคลตะบกแนนมัวจัลกลางวัลฉันเห็มเฟไม่จวนอารอนฟินเล่บกเสียสูรปุยวัลเตเลวเทนหุ่นหาพดไม่จุใช้นเชตานีอาบิรุน้ำหุ่นปอชัวสันตุ้มเลี้ยมเหล่าจวนบทลังเขาเจ็ดพุงบีเซลตูเรนรัวมันินอายิบเตปุยะสังหารสเรฟีบทะเจ็ดไม่อาจูละชัวการับจุงะไม่น่าอุรฟีบโตสเรพิจูชุมแคร์เหล่าปอเอไม่ไทยอันนี้โตบากาทารุยเสียมเรียวทรีนาเฮติยังะอารอราลาเจนนิคัวเล่เอเรียละไม่นุนเจียมอารมเหล่าน้ำมุนาฮิจวนอินโนปวร์นานเฮียนอันมังเวไม่ทรีนาจูฟังจวนงูโดละชวกตูรปอคานอารับจุงะสังหารสเรบข้าอักชวกนัวละจูเอินอาเทปจับไม่มัวจัลโฮบทลังขจุงลูตูร์ทอมจูอันทอมาริงินอันมานีทะเลละเหล่าที่แรงตู้เตตานจวนขมวนปุยมทำขบินันตามาจุมิจานจวนทิลแทงดังลำเองมาอมเลมลาวินบทลังขจุงลำทอเมรอจูอัชหัมวิวไม่บทลังขัวเละมัวจัลขัวเตจูอันอินปอยน์อันอินเนลวิวปอนิมานาจลบุกละมาจวนเอ็งเฮลเนลเอาเฟเฮียนอันทุ่มลัวเรงาบทลังขัวเฮียนปัสสาวะเตียชาลงำอันงาจอกบากามัวจัลขัวเตฮีอันลังสายบุตรนาวลนักขัวนิวางินสปุยเบยเล่กงดังปุยันไงนี้ขัวปอบทลังลำเฮียนันปุยินอันสมดอลฟอทรีนาจูวังจูนิเงียงมัวจัลลำปอยน์บทลังลำเตนันมาโมนะอันนันเทนคานอารังอินบทลังลำจูอันนันปันฮาลจูแรงนี่จิงว่าเทียนทวินสูรปุยวัลเตปอยน์บทลังขัวจูอันปันเลตาตุกชวนในหุ่นอมเวลนิตัวอังเตียจวนปัสสาวะดาวขมาจวนอันมาลมาทอมรอนอมเลสันทีนจุเชียอินสูรปุยวัลเตจูดิ้งตูรินใจจิราสูรปุยวัลเตมาลมันปันเมกลายจูดิ้งทับอินอันมาลมาทอมเราอมจูอารอนไนเซลาอันทอมปอริงสอดวิวไม่อันทอมาจังจวนมีประคัดเล็กจูนนิลาวเตียเชียงาสูรปุยวัลเตจูดิ้งทับอินอันมาลมาเมารอนเจ็ดหลายลำจูหอินอันอินริงวิวไม่จุดาสูรปุยป้าควงเลงจูรอนลังโลลินอันนุ่งจวนสูรปุยมีเลสาบทลังเขาเวินันมันเตจูอันรอนลังชุนจอมเวงาลาปัสสาวะดาวขมาจวนเอกไข่ปุกควงเลงเตจูเองติ้งเงบทลังคุยนนชัวสันเทยคุยเงงูระอาลาวติวัตาปุกควงเลงจวนที่ลมดานจูกิมจังตะกันสอยจาริน
ngur do le ro chu botlang kholama le thu te asoya pasal tha do khama chuan ani takmo tlangwal te khan in bu fai te kan pethen ula ani zong kholama hotlang sela keini ro chu kan man mo ngai ni botlang ho point eng ti kong zong e motak chuan che tan tho karinga ngura chin chang chian wat tura botlang khuwa kan lu ngai han tin sur pui wal te chuan chempui pakhat chau huma ip te pui pok lo an khomi le sa te chuan aram hnuai tumbu khai leng le hruizik le eng ilo khein anin no puar mai ni ti an hai lo boka an bu fai pai te chu engama zat pethenin sur pui pa ho chu an kholam pan turin an kaltir le ta an ni ro chu pasal tha do khama soi angin botlang lampan chuan amma ai man mole chakfe chuan an liam ta hama chuti lai chuan ngur do la chuan botlang tlangwal le mualzal tlangwal in kopte kulpon laman lo chuak du mai mu chuan thileng motak tien tumani ti chu sha thiama an che zia tang chuan eng thil nge tien tum ti hriat tumin abi wanga botlang le mualzal tlangwal te chuan kot chualam ron pan zelin an ral thuam nei ang te an ron tho chu pui ti mu ta ka chuan thilom dan chu sha thiama aum na tang chuan chuk vatin arin angein botlang le mualzal tlangwal in kopte chuan kot chualung do tangin sur pui kholam chu an ron tin zon chat mai chutianga sur pui lampana wal rol te chu kal zel an ni zongin sur pui wal botlang panaron thok chuak mek tenen anin to chil ngei don tia chianga chutianga arin lo tak mainin to chilani chuan sur pui wal te ai chuan sailum chiarala an tam dai zok ti po chiang sia sur pui wal te che ti phet tur khop zong ani don ti chiang khop mai man mo taka kal ngal puatin botlang le mualzal khotlang walten anon zo tur khan rem chang lai chu atin zona chung tlang walte tla khal man nge tum chuan chak takin atlan ta chung ho chu tla khal man lo ni vai chuan boina za khu thleng thei don ti hrein hruite naw deuh lo kai tu te chu apal chum mok to maya chu tianga thui fe kal nuwa chuan mel malam chu tla khal man turai ngain amol dung zo lai tang chuan dinglama perkaya mol pakhata chuan kai phele ngalin chumi mol dung chu mol zawle botlang tlangwal ten an zo mek lai le sur pui walte poin botlang kai tura anon zo nge tura ni tia chianga mel malam chu tla khalman nge ngai ni ti hra chiang bok nen mol pang oi tlan te chu a phei kal mia maya mun zola kalang mai chuan zaw fe hina pen pok mai chu tiang rei fe kal le nu chuan mol dung chu chuang kain nu ma chuan bi thuaka Julai mual paltlang na nului de om chu muin nu tharlam chu mual paltlang zonga kal na nu ma engma amlova botlang le mual zal walte chuan an laron paltlang lawani ti hrathiamin tlang dung kong trum chu sur puilam hoi chuan a zole tangat ngata choni thlang her boy thlenga chol khomong mi lawa kal nu chuan amalam ral hlafe maya mauhan ra tliak rirop le chumi kara mihring tong nak chu a hre theita sur pui wal rol ten ni nge ringin chulam pan chuan man mo takina kala awa po pheilai chuan pasal tha do khama chuan alo hmuwa ekhai ngurala nireng chuan himdamini la omani mo alo tia ngur do la chuan udo kham kala him ve ram chu ni kanung lama son botlang le mual zalin kop thanem fe main sur pui lampanin mual dung kong hi anon zo meka chuwang chuan kan phim khurangai ni chet kan tholuk viau po ngayang keini lam ain alununga chiara la chuan antam zokin karinga chuwang chuan aruam man na thale che thodan po kan ulu ka ngai don an tingal zunga pasal tha do khama chuan chuti ni zongin nangin reman ruan ro khai alo ti vele tak sia chuan ngur do la chuan chuti ni zongin hanmuang chana vial chial na hun kan nei lo boka kongsir tu ka hian za le za tin in thenang u kan mel ma te hian reilo te miron nai chil zui ngein karinga chuti angani wang chuan kan man mo ngayang helai hmuna hian in sem darila
hual chungan ron lu kim ma chuan tu main thal tha hau lo turani an ti zui zata surpui val rual zinga atam zok chuan ngur dola wanga an nun hum himani dan po an chu tiam phakher lo mai theya ma se alung fing deuh chinero chuan ngur dolan botlang lo va chuang kai ma sale chinalo va bi ma sa chu surpui valte nun na tam tak chan him tu ni zia an re chiang khop mai ani reng la taka chin chang shemi lovin botlang ho nen hian in to chil vai se zong asailum chira tam zok tanana na chu pasal tharo wa fe kol furan ni boka wangin surpui valte chu ading changzoka tangin ne tudin huna po ding ma se atlem bera azad ve de chuan damin surpui khuwa chu an loilu le to don hau lo ti chianga ti chuan surpui valten tran hun rema mualdung sir tona in ring ran le beng chikaran nga nuwa po botlang lam chu an laron lang mai lo chu chuan ngur dola thrui nga ziale ngopui kara chet vela po azama that zia ti lang chiang viau o me botlang le mual zal valte kal hualin khan puya atla khala chumi nuwa po surpui valte lo va po man lein tran hunan remfel diam nuwa po botlang lam chu an thom hriat turalom lo cheu mai ni po kola chuan hniam ruai towa chuti mek lai chuan thomron om tranin surpui valte bi ruk na tanga mautluk nitluk thumom vela hla tura hian an lam panaron kal thom chu om ta beng chikara lo om surpui valte chuan an re chiang hlom khop mai an hriam te chuan hum het sau hloma rol thar kumbi latlem deuh te phei chu a hu suala chuan an thlan atlang hal phat mai ni thom chu ron tam tialin chema thil sari le mau han tluri le suau thin te po hriat tur oma chuti rual chuan thomoron hnai ta hau lo mai le arik na ngai chuan ari reng maya engen soiti hriat chi lo ma se an tong lang ri te po chu a hriat theya ngur dola chuan an mi chan te chuan malam ron pan zelovin nitlang maria buk sualan tumani tir hra thiama chu vele surpui valte chu nungtol tur chuan an zai zira ti chuan surpui valte chu thom chuatlem theyang berin fim khur tak chuan an tol zui ta thui fen nungtol nu chuan ding khomin ngur dola chuan solai kon mun rema khan riabuk an sualani ngai kha chuwang chuan tun ruma keini tan po bo chil chin ni lawang han ngak devila zanin zanlai an buk sakan hup don nia bo tlang ho che dan le an ko sak du dan hian min chal del ma dewani kan kuta in pea tlom thu naw chu puini lo chuan tu main tha kan thla turani lo an tlomani lo chuan an mang vek thlengin kan hriam kan lek turani ma se silai kan chelek ngal mai zongin kan thomana dona botlang le mual zal valte tan in rin na hun kan siam sak don ti na nia chuwang chuan mau fei kan siamanga mi pakhatin mau fei pahnih pathum theu hum turani sangal buchun angin an buk sakan chunanga surpui khotan a hnok sak zonga hriam lek tereng reng chu kan hup mit bar mai turani han ti charin a o chu ring hran lo na amit mengero chuan athu soi chu ati mai lo ti ati chiang ani botlang ho ne nanin kar chu lakhat viau ma se thom ring takhan chuana chi ni lo wangin tlangwal mong zang deuh somni vel chu let lein an let liam mau sa tur chuan an kal ngala then khatero chuan ei lo siam ve thungin me han nun na chi ni si lo in no pur theina tur hruizik tumbu meibu le thangtung zik ilo fashan khe turin an chuak dar hloma ni kola liam fel toin kol kila tanga chhozonga chumaron ka en sut lai chuan surpui valte po anon kirle towa mau fei po an mamo zat ang chu anon pu ho ti chiang ril tram zualtana hel e no pur thei mai na tur po om ve nuala chuti line botlang le mual zal tlang valte ro chu thlamuang takin buka chuan ti muma khatia botlang tanga surpui pa hon mante an tlan chuan nu le an ko tlang wal then khat tu ti hriat lo kuta an tluk nu khan surpui pa horon chan chuak tu surpui atanga botlang lo kai te chu surpui laman kir le ta nia ngain
an ni lam hian sur pui khuwa chu ron hal dar vek tumin aron zuini ma sen rinang ngot zong ani don lo ti chiange upatong kam takin ban phak leka mel marwalan oma thun mun ngai thut reng chu a har savio ni turani sur pui walte chu an thun mun atang chuan thovin an teisek to maya hun la chu kal muangin tuna la lenglen hun vel chau alani si zan lai thleng tur meu chuan hun ala fan deuh don ti chu chiang reng maya tu lo puya an vai bel chuan pak sek to mai ni chuti line an valu pale pasal tha te chu an thung het chur reng maya lenglen hun vel chau lani ma se sur pui walten khat phei chuan zan hun an man to zong a rei ber nin an hretowa che chua cha kin za zek ma se hunero chuan a man mo pui velem si lo akal ngai chon kalbuk bukin thlamang lai ngangania siruk po van lai zo lam panin a her sang fe to ti chuan pasal thale valupa te chuan tongkam engma an la nei si lo an thin churim ru treu to zo kani sirukin van lai zo la thlen lo na po sur pui veng sang nu thloi bop toi loi thangi bop chen ba kani to lawang tia chuan pasal tha do khama chu an fai fu raya chu fai fu ri zet chu sur pui valte benga ari ring hle mai an tho ngal suwa tlailama no ruam man lok diam to le hum chuang ngal mai thei tura an mani chan pual thut puyan ni boka mau fei chun lek ther ngal huang maya chuta pasal tha do khama chuan zoi sap le fia zet hian khaile kan che chuak dona kan mel ma te chu kan ma maya son anom ti kan hreveka an buk so kil tina tanga kan hual vek ma chuan tu main ku thla lo turani che ta hun ta ti hriat nan thom ka chua ma chuan tu main che tholo tur an buk so kan hupanga tlailama ngura soyang khan hriam le kamin ma chon chung chuan a che thei ei chin kha chu tu ma zu reng lo turani han tiram makin tu main thom beng cheng siam lo ula sazuram tla thom tiat po chua reng lo tur man mo ngai lova phim khur hle turani e han tile charin an maloka botlang le mual zal tlang walin thurwal te lampan chuan phim khur takin an che chuak ta botlang le mual zal walte chuan sur pui walten an pan me kani ti hrelovin thlamuang tak chuan an hnar kuk mai ama kan soitong khan sur pui ho che ron tho dan chu an rin phak bak pi lamani mio wangin an demom lem love ral veng point da lem lovin changel bu ka chuan a thei angamuin an hnar ku khloma thim thama thom dim takan bugran hol zim zel tu sur pui walte thom po an benga chuna lut meu lo ni turani an lamutui viau mai reilo te a chuan sur pui walte chu anom na tur mun thewa tran mun siam fel toin botlang ho changel buk za lam chu an mau fei mor hriam bak tak mai nen chuan an pan ta chuta le oring le fiak thrak hian botlang khomut du ho sur pui walte kan ron thlengania ti pa chuan pasal tha do khama chuan changel buk chu kutum tiat leng long lungtum hian an deng dot maya chumi thom hria botlang le mual zal tlang wal changel buk in zarzom put maya tanga anon tho chu lai chuan pasal tha do khama bok chuan khaile han ti tuarin sur pui walte chuan an mau fei chuan an khoron tak takale mau zumin changel buk a chun tlang hroi ri le chumi ruala mi hring na tur te thot thom lo chuak te chuan sur pui walte mau fei chu a thlon lawani tia ti chiang khop mai tlangwal za chuang zetin arwal deuh thoa mau fei nan kho chua an fei kho masakin changel buk a kho tlang zok arwalin an fei dangan an kho chua le theu nuwa chuan botlang le mualzal ho tomna changel buk chu a ko hrup to maya real tlaina den fuang mai hian a chik hrep hrup mai ni buk chunga la chuan mau fei chu ding ko kal nuk mai si nen chuti lai chuan botlang le mualzal tlangwal then khat chu buk atang lo tlan chuakin an buk thlang lam muala chuan an tlan thla ma se chu lama po chuan sur pui walte chu an lo in zar phar vek man sia
silai chu puak ngal dotin chulam panatlan thla te chu an tlu zui phok mai ni chulam chu ton ngam to lovin aron tlan let lea chu vele surpui valte chuan kil tina tanga rol chuain ho hul chung chuan aron zima botlang le mualzal tlang valte chuan an din mun chia le kil tina tanga hual ben ni tiana in riat meu chuan thom nalam hoinan mengtang shu ringot to mai ni chuti lai chuan changel bu ka tang chuan oring fiak thak mai hi lo chuaka mei chiang lekem nin nia min ring lo lai hual beta manin lan ngam si lawa thalfang thla ngam tok lek in ni ti na em ni muna in ma chona siam min lek khum ngamin omem botlang pasal tharo bila ma hian tunge dingam cheu aron ti ta cher maya chu zong surpui pasal tha do khama chuan ngoi bo pui mai chia ngai lo ring zet chuan lo changin surpui valteu tu ma khan in siam lek to su botlang tlang valte zinga khuan mi pa fa kanie in ti anoma buk chung lama tanga dang thler dona au pa khan lo shero buk tual mai khan som nung ro le ka lo chuk done ko mo bol tum le fin kherek chua zonga che thoinom vai chuan kan mang phirang cheu ati ve ta fak maya chuti lai chuan buk chungom te chu lo chuakin buk kot zolan mei chem te chu anan chom nung thar lea reilo te chuan ron alin chuti lai chuan buk sil thang lama tangin surpui valte zinga mi tlangwal pian thiam zai mai chu ron pen chuaka buk tual mei che chu ron pan hnain surpui val dang te po mei enga chuan anin lan zui traka botlang le mualzal valte chuan surpui lamin an hual be ne zia chu an refi war mai ni buk kiltin mai tang chuan lo chuak zelin changel buk le akot mei chem chu anon hual khup maya surpui valte mau fei khola ka filim tlangwal som thum chuang zet te chuan che tho tum na po nei ei lo hian surpui valte chu an lo ui pui tui lian thir tlok ringot mai ni chuta pasal tha do khama chuan ngura kha zong kakuta da te kalo ma chonange ron tin chuti lai tak chuan botlang pasal tharo bila chuan atu khan nge kai na pha pui ka thian sabeng pasal tha zabo ka chunga khan siam lo lek cheu ka thian pa phuba chu kala don ani ati bul maya chutia aro bilan tong kamanei ta ka chuan ngur dolatan po in thiar filim ngot chini talo fia ke ko khian chu pa chuan ena in pasal tha that tu chu keima kani e ingamani chuan phuba chun lata che tin aip te puya botlang tlangwal te chema chu sak chu hu min meicher enga chuan mengthi bram chung le in ring tak hian a ding ta chuta ro bila chuan chuti ni zongin mi pa ngam le ngam kanin ma chon dona ading changzo ka tangani phot chuan botlang le mualzal tlangwal te hi dama chua turin inin tiam them tin ngur dola lam chuan en velea ngur dola tong ma chuan pasal tha do khama chuan lo changa thei tu ke a I chakani phot chuan iduang nge chuan kan ti don nia lo ti nga zatin chu thua hriat rual chuan botlang pasal tha ro bila churon tlan chuak zokin ngur dola nak zon vela chuan ron hloi ngal puat maya ma se ngur dola po in ring takalo ve sa ni boka ro bila chem ron vai chua khak lew tok chi chuan a chem chu lo lek kangin ro bila chu tlan tlang puat mai ma se ani po che sual mai du big lo rang takaron in herle ngalin ngur dola ngong zona chuan ron vai le thuaka chuero chu ngur dola chuan olsam takalo bumin a chem chuan vai let ve ngala ro bila po pasal thanaran lo tak ani boka alo zuang son mantlat mai chuta ngur dola chuan kha keima ngur dola surpui val kaninga ye lo in ringro tia a chem chu vilik zau chungin ro bila chuan nai chil ngala chuta le aranarang em mai hian ro bila chu sa tamol mol mai ani po lo in dang ve zatin atol nung hona
chuta ngur dola chuan a hma ai rang zawk chuan an chip thlang le ngek mai zong ro bila chu cherang in tuan thavio ma se a ai tuan tha le cherang zawk ma chon miu mai sia a topa chuan ain veng seng talo ngur dola chemron vai a duang taka lo lak leu man lo chuan a dar chu aron hloi ta thot mai chuti rual chuan tre thotin a dar veilama tanga thi chuak chuan ena tu falu bok in nge thi sen minan chu chu le in ringro ti pa chuan aron zuang dok zok mai ngur dola chi pa sa tum niom tak chuan a chem chuan lek ka nga ma se a nai chil rual chuan a chem lek dan chu thak thutin chu kher zong ngur dola po ain veng man lo teu khop mai anak thola chuan chem chuan aron tai sa zak maya chuti rual chuan kun niam ngalin a chem chu ro bila khup koi zon vela chuan an vai pheya ro bila khup chu ari rot mai a do kang tu a ke ber thlep no pawang chuan a thing thi zui ta chutia kun niam lai tak chuan ngur dola chem churan phele zokin botlang pasal tha ro bila lu chu chulai ngodaya chuan tla sang tanal mai chutia sur puitlang walma an pasal tha chuan voratluk le zel taka chuan botlang le mulzal tlang waladam te chuan atan sotatlat mai le buk chunga tang chuan au thom lo chuakin boro aron ti tuara chuti rual chuan ngur dola lampan chuan tlang wal panga zet hi an tlan phei ngala ngur dola tan po fim khurangai khop mai surpui valtela chuan ngur dole le ro bilain ma chon chu an lo en tui deuh nge ni atuama chu anin rol man silo tlangwal panga vel chuan ngur dola chu an boron ta ma se ngur dole ro chu chi ai mai lovin alam hoiron dok chuak zok te mu rual khan adin mun chu asiam rem ngala malam pana chak takaron tlanan ni wangin an thape ka wang chuan an ding thut theidon lo ti chianga an mei che man tua zinga mi ro ai chang thafel fol pachang hlam chen zeta sei chu pot chuakin amaron bo chil tumaron tlan ten aron sa ma chi chuan an ngal rek zon vela chuan lo hlap ngek maya a hol tu tha chuan a zir boka an ngal char churi chorin an thapek chuan a zir nge ni an kelama aro changin aron hlap ngek taka chuan an ke che chu buaya chempui hum chu aron tlan chuak ke ti lo chuan ngur dola mazona leibar hung chuan an bok thlor mai aron tho chole ma chuan surpui walde chuan aron chi mana tu ku thlak ber nge ti por hria lavin an tak samhun tin mai chu a thler diai duai mai ni mihring tung chawakal tana dampui chi ni mol hek lo le an thimeng kuo hloma changel buk chung lama po chuan natur thom ron chuak thotin chuti kara chuan keini zongin hriam kan chu love min nun ram ro khai tiamang ang taka ngen orol chu lo chuaka valupa run khia pameu po an che dan chuna ti thin ur viu mai in ngamani chuan chu ve ta cheu doi zeblutuk mai in hriam te kan hum ve phot ula ti chuan kan that mang phiar don cheunia tunain tlom le siang mo han tilang langin chutiang renga valupa run khia pathin rim so sang le adu rum chu surpui walte chuan an la hrengai lova ma se melmalam chuan tlom thuau puin kan tlome kan ngam lo chewani anti nem duai tak sia chuan surpui wal hriam lek chaka kutza zek te po chu anin beng dai le ta changel buk chunga tang chuan khwal wal som ni chuang zet mai hiron khal chuakin chung ho chun nung khira an mau fei kho lua khan eng zat chi nge tlu ti anan bi chiang zet zong ngur dola ruam man na fin zia chu an chiang kur ome aza ve ai tamma chu mau fei mang chuan an lo kho thal der maya changel buk chungain ek benga mutbu po keng mu malava in ngen lumpa mutlar mai an ni wang khan mau fein an taksa mun ni mun thuma an thil tlang pel pul taka chuan tho chuak to lova buk chunga zal len ta chu an lo tam hle maya changel buk atang hian tu man tlan chu lova atlan chuak chun tela surpui walte ton tlang ngam lovin an let le boxia
mel matlang wal zarul deuh thaw zinga chuan mi som ni borvel bak liam tur lovadam kho chuak chu anom lo ani liam tur then khat mau fein an hnuk hnai laia khoi chia lo ma se che la thei to si lo liam tur ta tiamin botlang le mul zal wal te zinga mi som thum tha zet chu daminan lauma aba kero chu julai bu ka chuan an riak len dona ang khop mai chuta pasal tha do khama chuan silai le chem feite kan khom vekula miluero kha chu la suang cheu an chi vun khal hep ula tok mai sur pui kholam kan lapan thelo botlang khuwa kan kai don ani ati ta ka chuan sur pui wal te chuan chengal suau maya karlova pasal tha do khama soyang chuan an mel man tha tak te lu vun chu an chi virtela hlepin an chi vun an hle saka piang te ruang chu buk thlang lama chuan an hnu khoma an riam hrei nei ang te pawh khom sakin an duang to kan in sing sak fel meu chuan khua polo varta liam tur then khat kal hlei thelo an om don tin hriat awangin pasal tha do khama chuan an mi man zinga him piala om pakhat chu an phi tho lopa chu pa mi ta tak chuan enin hei I thian te nangin ron chomla ni lenga kho chungin ron lun man talo ni point khoya ma pen san hau suang che him takin botlang khuwa chu iron thlen pui turani chem pakhat kha in ve nan han peteu han tin an thei angain buai pui turin an kal santa ni po van lai zol dor to tia chuan botlang lal ina lal le upa te ti po aki sang viau to mai an tlang wal tele mual zal tlang wal in kopten sur puyan pan mek ti shema se tlom zok tura an ngai lem lova an ngai tuana po hlau thona om ei lovani ti hriat tak hian an nui hama an tong ri chuaka tang reng poin an zu puin chuana thok thle toni ti po chianga chutia lalin lama thoma that viau lai chuan botlang kul kong ka bul se ta tang hian silai han puak dotin silai dang chuana zuile ngala reilo tea surpui walte chuan botlang kho chung chu aron dai lu ta an malama chuan botlang khule mual zal tlang walan man liam tur na vak lo ho chu nung khir chungaron kalpuin lal mual pan chuan nge ngal hian anon chowa an min mai han len vel dana chuan fim khur nei ro chu an hlam chi hau lo ti chianga lal mual anon chuan kai rual chuan pasal tha do khama chuan ring fiak thak hian lal sai but ina tang khani ron chuak don nge karon nuk chuak don che an ti fiak lau mai zong lalin chung lam pore ngal du maya pasal tha do khama chuan a ai ring zok hian nu chuak kher chui phu tem ni an ti le nu po chuan lalin chung chu la re du mai chu zong pasal tha do khama thin chuan a tur talo botlang lal sai butalu ka chuan zuang ka in chunga chuan atlan lu ta han ri chor thom le mei che tre that thom ron chuang ngalin reilo te lal sai buta chu nar thi su chung hian do khama chuan ron nuk chuaka pasal tha do khama chuan leikatlang sanga chuan din puin lal sai but voina ka tu soi hi ngun takin lo ngai thlang che I shereng bok don nia sur pui walte hian tu khopoi ma hi kan khoi ma sangai lo atu ma nekin kan thale zum kan se ngai hek lo sur pui walte thin rim na dai bozonga che thoiro chu thil poyani ti itlang walte mela tang hian I mu thayang tu nai mu bak tei chu kho chunga lo le tur him dam tu manom lo sur pui kholaka kuti tho man le ver thera chuwa che ti lak man chu nangma hian I rul don ani ilal ini kan hal dona amai ro chu inei thil ingai hluta piang chu I chu thayang nu naw manin po veng thelo le veng him tu ponom lo laya kan khuwa min hal sak tu I pasal tha te ang lek ril ru chu puila I khuwa hi ngoi rein kan hal tu rania amai ro chu nu naw chunga le zel ku tho khopin sur pui wal te hi kan nu na rong lo tui bur huam da chung huni nei ilal ina chun lut la I ro lu te chu va chu ro le I khuwa le tui iu pa tu mainan pui tur che ni lo nangma ngai khan ti ve kang che ti na nem kat dor maya
lal sai buta chuan nial ngam hek lo le anu pui nen chuan in chung lama lutin an thu lian pui te chu anon phur chuak ta khokhat lal ve meu tan zong a thana thlak teng chu ma se ako sak dan chu na zir lo mio maya a phu tok chia hremna hmuni chu tianga ari vak lawan nga nu chuan pasal tha do khama chuin chunga lutin lal thuga thingthunung chu la an bungrua te chu tura lal sai buta in chunga lu lai chuan lalin chung diro thazet maya chuan thingthu chu avom kai ta reilo te a chuan khului luin lal sai buta po aron tlan chu orang khop mai thifim chuan ron pui ngalin al zuita hluai maya rilrunat mel tak le thinrimin mengsen ru mai engma ti theinei si lo chuan a in kang lai chu thlira chu pasal tha do khama chuan din chilin tun china chuan hei hi lo hriang che surpui huang nek zonga che ti ron thole ni vai chuan i khopum hi kan halang hantile salin lalin kang ina wang lai thleng tong tia chuan surpui walte chuan khuwa chu an chua santa botlang kho chung zona lalin kang khuding chho ngut mai chuan ni chu a hlia thim de urui maya surpui tlang walte chuan botlang chu chua san vek to ma se lalin chu a thela thel chi rual ani to lo wangin indanga kan kai lo na turin a thei angin an venga ma se tlangwal chhor tur mu malom talo chu an buai khop mai mel ma khuwa mani se surpui walte zangai thei zia chu an mit nge yan mu wangin an lalin kang duai chu surpui ho wangani ti shareng ma se nu naw laka hriam chelek hau lo le kut tho mi lawan khuan chua san le mai thei chu van nei anin ti hle zoka chuti lai chuan surpui walte point botlang lam chu hnung chonin surpui kholam chun pan ding ngala man mole thatha mi lo point kal se ni enga maza chu ngopui hnuan thang don tin hriat sa wangin an ke pen ti muang tu ni chun tum lo thewa kola ni liam meu chuan botlang khuwa chu an hlat hle toni an tlang walten surpui khuan chua sana tanga ani chira niruka lo thlen chuan surpui la le upa te point an tlang walte chuan thangrei tak dewa wangle chin changeng man hriat mai si lo wangin an tlang walram mu te chu an ril ruwa chuan an lian viau to maya lam hlani ti chun hre thewa chu wangero chuan ngai thalo te chia mero chu an tum lova lalin lama chuan ti de pungleng vorin ni po an oiliam vele donta naurol zan riat chum hunom vela chuan surpui kwat chuatang hian lado cham thom le bola cham thomin dot zut kara silai puak dur thom churan omin antlang waram mu te chin changai changa benglo chikar surpui mi pui te chu khoidang saruang bom ton darang main an risuo maya nena thom thang velani ti tu mainan hailo nula khoilo kal ho in lampan mek te po man mo tagatlanin inan thlen rual chuan an phuran ngata hale chaupo soilovin an pasal tha te hmuam tur tuibur alan neilo te chuan en fel zunga an puan ta na la chuman da te chu ar ke ji ka tan tin an tham chuaka an thian tein lama chun tlan pui dorin naupang leikang chin to tanga zolbuk la chuang kai phaem si lo te chu kholaya chun tlan kualin an aw vak boka paphan sang deuh to inom te point lalin lam churan pan khom truckin surpui khuwa engemoti taka ngui deuh ngiai mai chu an pasal tha te thom chuan aron thlak danglam hne kho mai mang an na le lungai na paltlanga harsat na hne tu te hlado cham thom zet hi zongin engram le nam ril ru po hi alo hnein lom luat wanga mit tui luang po engtika ma bang thei don lawani hi mo limni le lom ni zong ni ma se surpui nu ho then khat an fa te avol tui lui ko manun chan ta te ne na changa lo ho surpui walte zinga an tel ve don lo tian chiana wangin an lung chu chethar lea surpui walten ne nan chana wanga lom lo ni bik hau si lovin an trap roi mai pile pute tanga ti dan phungan lo nei thinangin surpui walte po khochung lama chon lutin
chung ho zinga chuan sai than chingin alo zon ruk le alo mit mei reng ngur dola poron kalve chat maya sai than chingi chuan ngur dola chupan vatin ke ziek moi danglam bik taka siam chu an bana engma soilo ma se an min mengin tong chuan thil tam taka soi thung ani ole tuntum thenatan chuan khati china khan kan du to le photanga damte kanom chuan naktu zan lama kan chun zom le don nia